Thlirtute chibai leh vek ule hawle tun tumah chuan kum sanga zikua sawmriat pakhat a an tih chhuah Possession tih chu kan thlir ho ve leh dawn a ni. Kum sanga zikua sawmriat chho vel kha niin West Berlin ah chuan enthlatu pakhat Mark chu a awm a. Sorkar tan enthlak hna a thawh zawh hnuah in lama a rawn hawng. A nupui hmeltha tak mai Anna chuan pawnah chuan lo hmuakin inchhungah a lo hmuak duh lo va. A chhan pawh an fapa hriat lova eng emaw sawipui a duh vang a ni. Anni pahnih chu hun engemaw chen an inhmu tawh lo va, an nupa kar pawh chu a tha vak lem lo a ni. An nupa kar a that vak lo avang chuan phone hmang pawhin eng emaw an sawi dun fo thin tawh a. Anna chuan Mark chu then a duh tan tawh tlat mai, chuvang chuan Mark chuan hrethiam takin Anna chu hun remchang pek ve a duh tho a. Chumi zanah pawh chuan a duh chuan hotel-ah a riak thei tih a nupui hnenah chuan a hrilh hial a ni. Mahse Anna chuan Hotel-a a riah daih chuan a fapa Bob chuan ani chu a ngai hle mai tih a hrilh a, Bob chuan a hriat thiam lo a hlau a ni. Anna chuan in lama rawn riak tura Mark chu a sawm avang chuan in lam pan chuan Anna chu a kal zui ta nghal a. Tlai lama lo nih chuan an fapa Bob pawh chu sikul atang chuan a rawn hawng ve ta. Chutia an fapa an en dun reng takah chuan anni pahnih inkarah pawh chuan inngainatna a lo awm leh. Tichuan zanah chuan an mu dun leh ta nge nge a. Mahse chutia an nupa an mut dun tawh hnuah pawh chuan Anna chuan zam ruk riauna a nei tih hriat mai. Mark-a hnenah chuan a va duty na lamah hmeichhe dangte a va mutpui em tiin a zawt hial a. Mark chuan tumah a mutpui loh thuin a lo chhang a, a zawhna ngai bawk chu Anna chu zawt let ve. A rin loh tak maiin Anna chuan a kalbo lai chuan ani chu a rinawm hle tih a lo sawi ve tlat mai. A tukah chuan Mark chuan a pute ho chu a va hmu ta a, chutah chuan enthlak hna a thawh laia a thil hmuh leh hriatte chu a va report ta a ni. An pute chuan zawhna hrang hrang an zawt a, Mark pawhin tha takin a lo chhang zel. A hnathawh vang chuan an pute ho chu an lawm hle nghe nghe a, enthlak hna thawk tur chuan an tir chhuak leh thuai dawn a ni. Mahse Mark chuan amah thlaktu tur zawng turin an pute chu ngen a, ani chuan enthlak hna chu chawlhsan a duh tawh rih. Chumi hnuah chuan an pute chuan a hlawh chu pein suitcase ah chuan a dah in lam pan chuan a hawng nghal. In a va thlen chuan Mark chu inchhungah chuan lutin Anna chu a lo awm lo va, a han zawng kual ngial nain a hmu zo lo. A hahchawl chu lo muhilin Anna chuan an landline ah chuan a rawn call ta a, a harh zawk mai. Chutah Anna chuan ani chu vengthlang lamah a leng tih a rawn hrilh a, amah leh amah ngaihtuahna hun a insiam niin a insawi. Mark chuan zawhna a han zawt dawn ngial tak nain ani chuan phone chu a dah leh hmak mai bawk si. Tichuan Mark chuan a nupui chu a ringhlel tan ta a, inchhungah chuan va kual vel ruaiin Anna bungrua te chu a check tan ta a ni. Engmah han rinhlelh awm a hmuh lo avang chuan a lehkhabu chhiar thin te chu a en kual thuak thuak bawk a. A tawp a tawpah chuan engemaw tak zawng a thinlung chhungah chuan a riak reng ta mai a ni. India atanga postcard lo thleng chu lehkhabu phek karah chuan a inzep a. Chu postcard ah chuan hmangaih biah thudi inhlanna thu a lo inziak a, a rawn thawntu hming chu Heinrich a ni. Mark chuan Heinrich leh a nupui Anna te chu an inngaizawng niin a hre ta a. Tichuan thudik a hriat duh vangin a nupui thiannu Margie chu a va bia, engkim hrilh turin a va ngen ta rawih mai a ni. Margie pawh chuan a nupui chuan ngaihzawng a neih thu chu a lo zep bik lo a, amaherawhchu tunge a ngaihzawn a, Engchen nge an inngaihzawn tawh tih chu a lo hre lem lo. Chumi hnuah chuan Anna chuan a rawn call a, ani pawh chuan ngaihzawng a neih thu chu a pasal hnenah chuan a zep zo ta lo. Hun rei tak chu a lo ui re tawh reng mai lo ni. Mark chuan mak a ti em avangin a nupui hnenah chuan I bialpa chu i mutpui thin em tiin a zawt a. Anna chuan a ui re tawh ngei thu chu a zep zo lo. Chutah Mark chuan chupa chu kei aiin i duh zawk em tiin a zawt nawn leh a. Ena pawh chuan, Nang aiin a zei chu zei daih zawk alawm a lo ti mai si. A thinrim em avang chuan a rang thei ang berin inhmuang a ti thuai a. Minute 30 hmain thingpui dawrah khan rawn kal nghal ang che tiin a nupui chu thu a pe. Tichuan thingpui dawr lamah chuan Ena chu hmanhmawh fe chuan a rawn kal a, a pasal bulah chuan a rawn thu ve mai bawk. Thil dang sawi khawmuang loin Mark chu an thupuiah chuan a lut nghal chat mai. Mark chuan a nupui chu a hnawh chhuah dawn loh thu a hrilh a, a fapa enkawl a ngaih dawn avangin inah chuan awm phal sak a nih tur thu a hrilh bawk a ni. Amaherawh chu ni chu rawn tlawh ngai dawn lo tih hrilh zui bawk. Mahse chu thu chuan Ena chu a ti thin ur leh rawh bawk si. A fapa pawh a rawn hmu miah lo tur chu Anna chuan a ngai ngam lo a, Pa tha lo tak i nih hi, i fapa chunga i thil tih hi hria em te chu la ti zui. Chutih laiin Mark pawh chuan, I thiam loh a ni ve tho, a bul tan tu i ni alawm tiin a lo chhuah chah let. Anna chu a thin a rim ta hle mai a, tichuan Mark chu kalsan a tum a, mahse rawn let lehin Mark chu a an khum leh hram. Ani nena fa an nei chu a inchhir thu te a sawi hram a. Mark chu thinrimin tharum a thawh tan ta a, restaurant ah chuan an insual buai ta a ni. Restaurant a buaina an siam zawh hnuah chuan anni pahnih chu an inthen ta a. Ena chu an inah chuan Bob nen chuan an cheng dun, chutih laiin Mark erawh chu amahin a cheng ve thung. Chawlhkar te a lo liam tak hnuah chuan Mark chu a lung a leng hle. Ena leh a fapa chu ngai em em a, mahse a thutlukna chuan ani chu a ti pau khau lui tlat bawk si. Ena chu a ngaih em avang chuan khumah chuan muina tal a tal a, a chang chuan phone te a han tum ut ut thul. A lungleng lutuk chu zu ah tuan zui a, a che bawr aw sawt hle mai. Nakinah chuan chhiahhlawh pakhat chu a awmna hmunah chuan rawn kalin inchhungah chawlh kar thum zet mai a inkhung tawh tih a rawn hrilh a, a rawn ngaihven a lo ni. Chumi tlai chuan Mark chu inngaihtuah harin an inhlui lamah chuan a va kal a, chutah chuan Bob chauh chu va hmu ta a ni. A fapa chu naupang khawngaihthlak tak mai a nih zia a lo lang a, ani chu tuman an ngaihsak ngai lo tih pawh a hriat mai. A nu chuan a fapa chu a lo ngaihtuah lo hle. An inkawm hnuah chuan a fapa Bob chuan a hma thlai emaw zat liam ta a, Henrik-a'n lawng lem a leisak chu a rawn la chhuak a. Chu thil a hmuh chuan Mark chuan a nupui chuan thla engemaw zat chu a lo phatsan tawh reng mai a ni tih chu a hre chhuak ta a ni. Darkar engemaw zat liam hnuah chuan Anna chu inah chuan rawn hawngin a pasal chuan a lo la nghak reng tih a rawn hmu a. A pasal chuan a fapa a ngaihsak lo hle mai tih a rawn hmu ta tih a hriat chuan Anna chuan a pasal hnenah chuan thupha te a han chawi vel a. Chutiang chuan a fapa chu a kalsan tawh ngai lovang tih te chu a han tiam zui vel. Mahse Mark chuan a fapa chu chutiang chuan a kalsan thei ngai dawn tawh lo a ni tiin a thusawi te chu a lo hnial a. Inthen ringawt chu a tuar thiam thei mai a, mahse a fapain ngaihsakna a dawng lo lutuk chu Mark chuan a hrethiam thei lo a ni. Chutah Mark chuan Heinrich chu call turin Anna chu ti lui a. Mark chuan Heinrich chu then turin Anna chu ti bawk. Mahse Anna chuan a thusawi chu lo hnial ve tlat mai. Chutah chuan Mark chuan Anna chuan a chhiat leh tha hriatna te pawh chu a thunun thei hauh tawh lo a ni tih a hrethiam ve ta a. Anna pawh chuan chutiang a awm chu nuam a ti bik lem lo. Mark atang laiah chuan a bei thlawp a. Tichuan chu mi zan chuan an pahnih chuan an mu dun leh ta a ni. Zan laiah chuan Mark chu a rawn harh hlawl mai, an phone chu a rawn ri a lo ni a. A rawn call tu chu Heinrich niin a nupui chu a bula awm thu a rawn hrilh a. A bulah chuan lehkha lo awmin Anna a ziah a ni a, Anna chuan Margie bula a kal tur thu a hrilh. Mahse Mark chuan dawt a nih thu chu a hre chiang hle. Chu veleh Mark chuan Margie chu a va call nghal a, Henrik-a phone number chu a dil zui nghal. A tukhua lo van hnuah chuan Mark chuan Margie-in phone number a pek chu a va dial nghal a. Phone chu hmeichhe pakhatin lo laiin chu nu chu Heinrich-a nu chu lo ni. Heinrich-a nu chuan Anna chu chawlhkar engemaw zat a rawn kal tawh loh thu a lo hrilh mauh mai si. Chutah Mark chuan directory chu a en a. Chu directory atang chuan Heinrich number chu Mark chuan a zawng chhuak ta a. Mahse fapa chuan ani chu lo ngen tlat mai. A pa chu khawiah emaw a kal dawn nia a hriat avangin Bob chuan a pa chu a lo ngen thuai a. A nu leh pa chuan Bob chu an kalsan reng mai si. Mark chuan chu thil a hmuh chuan inthiam thei loin a fapa chu a kalsan dawn lo tih a hrilh zui a. A tukah chuan Bob chu sikulah chuan va hruaiin chutah chuan an zirtirtunu Helen chu va tawng ta a ni. Mak tak maiin an zirtirtunu Helen chu Anna nen khan a inang em em a. Mahse Helen chu a sam rawng a sen bakah a mitmu chu a hring a ni. Mark chuan Helen chu Anna emaw tih chuan a be tha ve hle a. Helen pawhin a be chhe lem lo. Lehlamah chuan Anna awmdan chu lo danglam hle bawk a. A hnuah chuan Mark chu Heinrich-a inah chuan a va kal ta a, a nupui hmuh duh thu a va hrilh. Heinrich chuan tha takin a lo bia, a nupui erawh chu a hmuh tawh rih loh thu a lo hrilh a. Ani pawh sumdawnna lamah a kal avangin Anna awmna chu a hriat bik loh thu Mark-a hnenah chuan a lo hrilh ve tlat bawk si. Heinrich chuan Mark-a lo thlen ni khan ani chuan Anna chu kalsan tawh thu a hrilh a. A chhan pawh Ena chuan duhthlanna siam se a duh vang a nih thu a sawi bawk. A hma zan a rawn call tu chu Heinrich chuan amah a nih loh thu Mark-a hnenah chuan a sawi chiam mai bawk a. Dawt ka sawi a nih chuan thih sak pawh ka ngam a ti. Chutin inbiak takah chuan Mark chuan Heinrich chu thik thutin a bei zui ta mai. Mahse Heinrich chuan insul lo zei ve hle mai sia, Mark chu leiah chuan a thal ta hawl hawl mai. A chak lo zawk atang chung leh rilruna takin Mark chu inah chuan a hawng a. In a va thlen chuan Anna leh Bob te chu hlim takin an lo titi dun si. Chutah Mark chuan thinrim fein a nupui chu zingkarah khawiah ngei awm tiin a zawt a. A chhan pawh Margie leh Heinrich te bulah a awm lo tih hre chiang tawh. Chutah Anna chuan a pasalin thil a hre tawh a ni tih a hriat avangin an bula kal loh thu chu a sawi a, a thian dangte bula awm niin a insawi leh ta tlat mai. An inhnial tak hnuah chuan Anna chuan Mark chu a la beng zui leh ta nghal. Chutia nupui uire zawkina a ben takah chuan Mark chuan a ve mai mai a tiin Mark chuan Anna chu a beng zui thuai thuai a. En a hmai atang chuan thisen te pawh rawn chhuak ta hial mai a ni. Chutah Mark chuan dawt min hrilh nasal tuk a, hrem deuh i ngai a ni tiin a thil tihah chuan a inchhir loh thu chu Ena hnenah chuan a hrilh bawk a. Chuti pawng tel loha an insual hrep hnuah chuan Ena chuan thinrim zetin an apartment chu chhuahsan zui ta a ni. An fapa chu tlangval tha takah zawng a rawn chhuk hauh lo vang. Mark chu a inngaihtuah harh leuh a, chutah a nupui lamah chuan va tlan leh duan duanin a nupui chu ngaihdam a va dil zui leh ta. Thai bawi thla lutuk. Enna lah lo ngawi duh bik lo, chutah thinrim fein Anna chuan kiang mai teh kiang mai teh le tih hla lo sak khum zui. Kawtthlerah chuan a kalsan daih mai. In lam pan chuan Mark chu thinrim fein a kal a, chutah Margie nen chuan a inhmu. Margie chuan a ke vei lam chu la tuam zui leh ta nghal a, a kal bai suih suih mai. Mark leh Anna te dinhmun a tha lo a ni tih hriat chuan a la lawm zui leh ta nghal. Chu nu te reuh chuan Bob-a enkawl pawh chu a inhuam thu Mark-a hnenah chuan a la hrilh cheu mai. Mark-a rilruna chuan chutianga lem reng chu dawl zo lo, tichuan a sawmna chu pawm ta a ni. Niawma zat hnuah chuan Mark chuan private detective chu a ruai a. Chupa chu Anna zui ru turin pawisa engemaw zat sengin a ruai. Khawi hmunah nge a kal thin tih hre turin ani chu tir a ni. Chumi zan chuan rui fein a rawn hawng a, Margie nen chuan bedroom an khawsa dun. A tukah chuan Anna chu in lamah chuan a rawn hawng leh a, engmah thleng lo ang maiin a rawn che leh hmiah hmiah mai. Choka lamah en a che a, chutih lai chuan Mark chuan ani chu a lo chhuh chhal ve leh bawk. An nupa an awm chuan ketli ang maiin an ang reng mai a ni. Mark chuan kut a thlak avangin Anna chu ngaidam a dil a. Anna hnenah chuan a kal bo apiang mai chuan engmah a ngaihtuah theih loh thu leh a lakah chuan a thinrim hlur reng mai thu a hrilh. Mahse rawn let leh chuan a thinrimna te chu lak bo luak a ni leh thin si a. Mahse a nupui chu uire a nih miau avangin pawm thei chuang si loin rilru nuam lo takin a awm thin niin Mark chuan a insawi a ni. Tunah chuan Mark chuan Anna chu Heinrich-a hmu turin a kal chhut thin niin a ngai ta. Mark chuan thinrim zet maiin Anna chu a hmangaih leh hmangaih loh a zawt a. Heinrich nen chuan chhungkua din dun te in duh em tiin a zawt. Anna chuan a duh a ni tih lantir nan a lu a bu nghat nghat mai. Mahse chutia tih hnu lawkah chuan chemte chuan Anna chuan a nghawng chu zai ta mai a. Mahse intih nat lutuk hman hmain Mark chuan a va ti buai hman. Tichuan bathroom ah chuan a hnuk lut zui ta a ni. A hliam chu enkawl zuiin a hmangaih zia te chu hrilh mawlh mawlh a. Chumi hnuah chuan choka ah chuan Mark chu va lut a. A nupui inzaina chemte chuan a ban chu zai zui ve ta a ni. Mahse a nupui chuan rawn hmu ve reng mahsela a pasal chu rawn ngaihtuah emaw, rawn tuam emaw a tum lem lo. Chumi hnuah chuan a nghawng chu bandage a tuam chungin Anna chu in atang chuan a chhuak zui leh ta. Mahse tun tumah erawh chuan private detective khan Mark a ngenna angin Anna chu a zui ru ta zel a ni. Tichuan private detective chuan zawi muangin Anna chu a zui zel a, khawi khawiah nge a kal tih chu a chhinchhiah zel. Chutian inzui tak zel hnuah chuan rei fe mai chu khawpui chhungah chuan kal zelin nakinah chuan building hlui ah hian Anna chu lut ta. Detective pawh chuan a um zui ta a ni. Chutah Anna chu first floor a apartment pakhatah chuan a lut a ni tih hria. A luhna hmun a chian tawh hnuah chuan chu pa chu pawnah chuan rawn chhuakin Mark chu a rawn phone a, thil engkim a rawn hrilh. Anna kalna chin te chu a rawn hrilh ta vek a, a address pawh sawi. Anna chhuah hnuah inchhungah chuan luh ruk a tum tur thu detective chuan a rawn sawi bawk a. Nakinah chuan detective chu Anna building ah chuan a va lut a, chutah chuan building manager angin a insawi a ni. Anna chu a lo la awm a, dawt sawiin Anna hnenah chuan pindan chhung vel chu a enfiah duh tih a sawi. Anna chuan ani chu a lo ngaihna lo hle a, inchhung chu check kual lo se a duh. Mahse building manager anga a insawi miau avangin a hnial ngawt thei bawk si lo. A khawsak danah chuan thil fel lo awmin detective chuan a hria. A khawsak dan chu a zir ru reng bawk. Chu building ah chuan thil dik lo awm lovin detective chuan a hre ta a, mahse Anna bedroom chu a check ta. Anna bedroom ah chuan thil rapthlak tak mai a lo awm. Chu pindan ah chuan thil nung mak leh rapthlak zet mai chu lo awm a. Chu thil chu eng nge nih chiah pawh detective chuan a hre lo. Chutia mak ti taka en reng lai chuan a hnung lamah Anna chu rawn kal a. Anna chuan chu detective putar chu a rawn bei ta phut mai. Ena chuan a nghawngah chuan chu detective chu rawn zaiin chu putar chu thisen chhuak nasa lutuk avain chulai hmunah chuan a boral ta a ni. Chutih laiin Mark chu Helen nen khan a lo inhnaih telh telh a. Helen chu an inah chuan rawn kal thinin Bob te pawh chu a rawn enkawl sak thin. Mark pawh chuan Ena nen a in an em avangin Helen chu a duh tih phat rual a ni lo va. Chumi hnuah chuan Heinrich pawh chu an inah chuan a rawn kal ve ta hlawl mai. Ena awmna hriat duh thu chu Mark hnenah chuan a rawn hrilh zui. Mahse Mark chuan Ena chu khawiah nge awm tih a hriat loh thu Heinrich hnenah chuan a lo hrilh a. Rei vak lo, ina awm hnuah chuan Heinrich chu in atang chuan a chhuak a, chutah Mark chuan Bob chu timuin Helen nen chuan khum lamah an lut dun ta a ni. Mahse chumi zan chuan Bob chu zan laiah a rawn harh hlawl mai a, a nu chu a rawn au ruai ruai mai. Bob chuan mangchhi a mang a ni. Chu chuan Helen awm chu a ti nuam lo va, Helen chuan Mark hnenah chuan thupha te chawiin in atang chuan a chhuak zui ta a. Ena dinhmun chu a thlak thei dawn lo nia an hriat thu Mark hnenah chuan a hrilh nghe nghe a ni. A tukah chuan a fapa chu an sikulah chuan Mark chuan a va hruai leh ta a. Sikul a kalkawngah chuan Mark chu pa pakhat Zimmerman chuan a lo hmu. Chu pa chu a detective rawih thianpa a lo ni a. Zimmerman chuan a detective rawih chu chumi zan chuan a rawn haw hauh lo tih Mark-a hnenah chuan a hrilh a. Khawiah nge awm a hria em tiin Mark chu chinchang a rawn zawt a lo ni. Tichuan Mark chuan detective in a rawn phone thu leh Anna building ah a kal thu chu chupa hnenah chuan a hrilh a. Zimmerman chu chulaiah chuan detective chu va zawng ve mai turin thu a rawn. Rei vak loah chuan Zimmerman chu NI building lamah chuan va kalin building bulah chuan a ding chat a. Building chhunga luh hnuah chuan NA hnenah chuan detective thlalak chu hentirin a hmuh leh hmuh loh a va zawt a. Chutah NA chuan chu pa chu pindan lam chu a kawh hmuh zauh mai. Zimmerman chuan engmah chu hre chuang lem lo chuan pindan lam chu pan ve mai a. Bedroom ah chuan thil rapthlak tak mai lo awm chu Zimmerman chuan va hmuin a bulah chuan a thianpa ruang pawh chu va hmu ta a ni. Chu thil nung mak zet mai chu a lo lian tawh hle mai a, khumah chuan a mu ve run mai. Chutah Anna chuan chu thil nung chu a chau hle mai tih a sawi a, a chhan pawh a hma zanin zan khuain hmangaihna lipuiah an cheng dun niin a sawi. Chutah Anna chuan Zimmerman chu a bei ta thut mai. Tichuan Zimmerman-a silai chu a laksak ta a, Zimmerman chu Anna chuan a kap hlum ta a ni. Chumi hnuah chuan Anna chu Mark te nena an khawsakna inah chuan a rawn let leh a, a khawsak dan phung chu a mak dangdai hle a, Mark pawhin a hrethiam lo. Fridge-ah te chuan thawmhnaw te chu a dah a, bedroom-ah te chuan eitur te chu a dah. A taksa te chu maksak tak tak chuan a ti che a. A chhungah chuan eng emaw awmin chu chuan ani chu a control niin a lang. A hma Ena thil tawn chu hmuh tir kan ni a, Ena chu bazar atangin in lam panin a rawn hawng a, chutia in lam pana a rawn kal lai chuan eng emaw chuan ani chu a rawn bei phut a, a kaw chhungah chuan ramhuai lut ni mai hian a lang a ni. Chuti tal chiam hnuah chuan thisen leh til tui hnang tenawm tak tak chu taksa atang te chuan a rawn chhuk a. A lan danah Ena chuan nau a chhiat ni ngeiin a lang. Tu fa emaw tak zawng a pai a, a chhiat tihna a ni. Chutah Ena chuan Mark hnenah chuan a nau chhiat hming chu Sister Faith a nih thu a sawi a. A chhungah chuan eng emaw la awm lehin chu thil erawh chu Sister Chance a nih thu a sawi bawk. Reife Mark leh Ena te an inbiak hnuah chuan Ena chuan an in chu hlauhthawn hmel zet chuan a chhuahsan a. Chutah thil awm dan chu tha lo a ni tih hriain Mark chuan Heinrich-a in chu a va bia a, Heinrich-a hnenah chuan Ena awmna pawh chu a va hrilh ta vek mai. A tukah chuan Heinrich chu Ena inah chuan a va kal ta a. Chutah Heinrich chuan Anna chu a han bem kual vel. Mahse pindan atang chuan thawm rapthlak tak mai a hria. Chu thil chu tunah chuan mihring pangngai a ang ve tawh hle mai a, amaherawhchu a hmel chu la rapthlak hle a ni. Chutah Anna chuan che dan mak danglam tak mai chuan Heinrich chu a han be kual a, a han chhawn chhaih vel a, fridge lamah chuan a hruai phei. A fridge chhungah chuan mihring taksa chan darh te chu a lo awm nuaih mai. Chung taksa te chu Detective leh Zimmerman-a taksa te kha han ni a. Chumi hnuah chuan Heinrich chu Anna chuan a awmah chuan a vit a, mahse ani chu tlan chhuak thei. Pawnah chuan Heinrich chu tlan chhuak nghalin PCO ah chuan a tlan nghal a, Mark chu va bia. Heinrich chuan Mark hnenah chuan a thil hmuh zawng zawng chu a hrilh ta vek a, chutah amah chu rawn lam turin a va ngen ta ruai ruai mai. Chumi hnuah chuan Mark chu Anna-i te in lamah chuan a va kal a, chutah fridge chu va hawngin ruang chandar te chu va hmu leh ta. Chu thil a hmuh chuan Mark chuan mak a ti hle mai a, amaherawhchu tun tumah chuan pindan chhunga thil hlauhawm tak awm chu a hre ve lo thung. Kawtthler piah lama bar awmna chu a va pan a, chutah chuan Heinrich kha a awm tih a hria. Ani chu bathroom ah chuan a lo biru a. Mahse Heinrich-a chu va chhan chhuak ta lo chuan Mark chuan a that ta daih mai a. Chulai hmunah chuan a luak avanga thi anga lantirin Mark chuan Heinrich-a ruang chu a sawngbawl ta a ni. Chumi hnuah chuan Mark chu Anna-i pindan lamah chuan a rawn let a. Anna pindan chu a tikang ta hluah mai. Ani erawh chu a rukin a chhuak a, Heinrich-a bike hmang chuan chulai hmun chu chhuahsan zui. In a va thlen chuan Mark chuan Margie chu a va hmu a, a nghawngah chuan chemte a zai a ni. Inchhung lamah chuan pawm lutin a han bawih sawm a, amaherawh chu a tlai lutuk tawh. Chulai hmunah chuan Margie chu a boral zui ta a ni. Chumi hnuah chuan pindan pakhatah Mark chu va kal leh a, chutah chuan Anna chuan ani chu a lo welcome tha hle. Anna chuan Mark chu duat tak chuan a enkawl a, a ti fai zui vel. Mark-a hnenah chuan Anna chuan a taksa chhungah chuan Pathian a awm niin a sawi a. A khawsak dan phungte chu danglamin rapthlau viau mah sela Mark chuan Anna chu la hmangaih zel tho mai. Choka-ah chuan a inkhuai nuai leh rih. Chumi hnuah chuan Mark chuan Anna tualthahna hnute chu thup pui a tum ta a. Margie ruang chu a dah that chungin ani chu lo biru turin Mark chuan Anna chu a hrilh a. Anna thil tihsual te chu a hmai em avangin thup pui a tum a ni. Tichuan zanah chuan Mark chuan a nupui chu a pan ta a. Mahse khumah chuan a nupui leh thil nung maksak zet mai kha an lo khawsa dun lai a va hmu ta a ni. Chutah Anna chuan kan zo trep tiin a la sawi zui a. Mark chuan duhthlan tur dang nei hek lo le, an zawh hun chu nghak ta ngawt mai a ni. A tukah chuan Mark chu Margie in lamah chuan a va kal a. Margie in chu police te leh spy tam tak chuan an lo enfiah mek. A ruang te, a thil tihsual te chu an hmu chhuak ang tih hlauin Mark chuan taxi chu a hijack ta ngawt mai a. Tichuan chu taxi chuan police motor ho chu a va su ta a ni. Chutah police ho chuan ani chu an rawn kap ta chiam chiam mai a. Mark pawh chuan kap let vein pakhat chu kap hlum nghe nghe. Chutiang buai lai chuan Anna chu Margie in atang chuan a lo tlan chhuak ve leh bawk a, car ah chuangin a tlan chhia. Chutih lai chuan Mark pawh chu bike ah chuan chuangin a lo tlan chhe ve bawk a, amaherawh chu police te chuan an hliam hlauh mai. Chuti tlan chhiatna lamah chuan Mark chu a accident zui leh ta nghal a. Tlanchhiatna tur dang a hriat tak lo vang chuan Mark chu building pakhatah chuan a biru ta ngawt mai. Rei vak loah chuan Anna chuan ani chu a rawn um zui ve bawk a. Mark chuan hliam a tawrh avangin thei leh thei lovin inchung lam chu a lo pan hram hram a, a hnungah chuan Anna pawh chu a rawn kal ve zel bawk. Mak tak maiin a hma a, Anna-in a mutpui thil nung mak tak mai kha tunah chuan Mark-a ang chiah chiah chuan a lo chang tawh. Chu thil a hmuh chuan Mark chu a thin a rim hle mai a, silai chu la chhuakin chu thil nung amah ang tak mai chu tin ta a ni. Chutia silai an intin lai tak mai chuan silai chu a rawn puk ta thuai thuai mai a, police ho chuan a rawn kap a lo ni. Chu silai mute chuan Anna leh Mark te chu an kap hlum a, amaherawh chu thil nung, thil maksak tak mai erawh kha chu a thi ve thei lo. Silai puk te reh tak hnuah chuan a ni nupa chu in enin thei leh thei loin an inkiss a. Chutah Anna chuan silai chu la chhuakin amah leh amah chu a inkap leh hram. A tang nem bel a, Anna a thih hnuah chuan Mark chu inchung atang chuan a zuang thla a, a intihlum zui ve leh ta a ni. Chuti lai chuan Mark-a ang tak mai, thil nung lo chang ta khan hmeichhe pakhat chu hmuin chu nu chu a dawi a a, police te chu kah tir leh. Chu nu chu hmang tangkaiin chu thil nung chuan chulai hmun chu tlan chhuah san ta a ni. Chutih lai chuan Helen chu Bob a enkawlin in lamah khan a lo awm a, kawngkhar hmeh rik ri a hria. Bob chuan kawngkhar chu hawn sak lo turin a ngen a, mahse Helen chuan a thusawi chu a pawm sak duh lo. Chutah kawngkhar chu a va hawn nak chuan siren ri te, thlawhna ri te, thil puak ri te chu boruakah chuan a rawn ri rum rum mai. Chung thil a hriat chuan Bob chu hlauthawng fe mai chuan inchung lamah a tlan chho a, bathroom ah a lut. Bathtub ah chuan tui tam tak awmin chutah chuan Bob chu a zuang lut a, a intihlum zui ve ta a ni. Chutih laiin Helen chuan thawm ri chu lo ngaithla ve a. A hnung lamah chuan Mark a ang tak mai kha thil nungpui ro kha a rawn lang ve leh. Tichuan movie chu lo tawp ta a ni. Thlirtute tawp thleng lo thlir zo vain ka lawm a, lo dam lo hrisel ula, film dan en hmuh leh thuai kan tum dawn nia.